Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Jeremia bung 30 chang 17 atang hian, Ka thi hrisel leng chia, i hliam zawng zawng pawh ka ti dam ang, tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. A thu kan chhiar hi Lalpa kan Pathianin kan zah atan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Tun tumah hian Lal Isua Krista chu damna a nih thu ka rawn puang nawn leh dawn a. Pathian te Pathian, rilru, thlarau leh taksa zawng zawng tana damna famkim chu Lal Isua a ni tih hi unau duh tak i hnena chanchin tha Pathianin min pek chu ni. Tunah hian natna hriawm tak te pawh i lo tuar a ni thei e. Khawsik a ni emaw, luna a ni emaw, a malaria natna a ni emaw, sciatica natna pawh a ni thei e. A ni lo a leh pumpui ulcer te, cancer natna te leh thinlian natna te, Natna chi hrang hrang khirh tak tak te pawh i lo vei a ni maithei. Tin jaundice te leh hmeichhe that lohna te, thin lian thin ro kan tih ang chi te pawh a ni maithei. Hepatitis B an tih ang chi te, a ni lo leh AIDS natna thleng pawhin i lo vei a ni thei e. A eng natna pawh ni rawh se, unau duh tak, Lal Isua Kristan tihdam theih loh a nei lo va. Hmana thiput reh thei lo kum 12 zet thiput damdawi mum khat mah hmang lo a tidamtu Lal Isua kha vawiin a thil tih theihna chu a la pangngai reng a ni. Chu Lal Isua Krista ngei chu i kiangah a awm e. Nangmah tanpui turin englai pawhin i ko thei a, ani chu doctor hlawhchham ve ngai lo, doctor te doctor. I kianga awm reng englai pawh koh theih, englai pawh hmuh theih doctor ropui ber a ni tih hi ka hrilh duh che ni. Aw le unau duh tak, Setana chuan i thinlungah heng natna leh hrehawmna i tawrh zawng zawng te, i hrisel lohna te hi i sual vang leh Pathianin a hremna che ah a ngai i ngaihtheihna turin i thinlungah thu a sawi thin a ni maithei e. Mahse chu chu pawm suh. Sual vanga natna zawng kan tuar thin e, kan sual vanga na kher kan ni lo. Kan sual ang zel hian na dawn tal khawvelah hian dam tur kan awm tawh lo vang. Tuna natna te, harsatna te, hreawmna te i tawrh a kha Setana siam sak che a ni zawk a ni. Ruk hmang chu rutu leh tihlumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo. Tiin a Lisuan a sawi a ni. Setana hi ruk hmang a ni. Dawt hmang a ni, dawt pa pawh a ni a. A hnathawh ber chu min tihnat, min tihrisel loh leh min tihlum thuai thuai chatuan hremhmuna kan kal theihna tura bumna mi hruai bo. Heng zawng zawng hi Setana hnapui ber chu ni. Nimahsela Bible chuan Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola leh hnathawh te tih boral theih nan a ni, a ti. Lal Isua Krista chu mihringte siamtu a ni a, khawvel siamtu a ni. Johna bung khatah khan kan sawi tawh a, chu mi pawh chuan khawvel chu a siam a ni, a ti. Khawvel hi ama siam a ni, a siam loh engmah a awm lo. Hebrai bung khatah pawh kan hmu a ni. Chu mihringte siamtu chuan a thil siamte min lainat em em a, min khawngaih em em a. Chatuana kan nunna hi a duh ber a, a kianga chatuana hlim taka cheng turin min duh. Amaherawhchu chu Eden huana bawhchhiatna sual avangin kan nu leh pa hmasa ber Evi leh Adama ten Pathian dan an lo bawhchhiat avang khan mihringtu sual an lo tlu ta. Kha sual avang khan natna an lo tuar a, hreawm tam tak an lo tuar a. An bawhchhiat anga bawhchhe ve kher lo te paw'n vawiinah hian hreawm tam tak kan lo tuar a, natna kan lo tuar a ni. Heng hi Lal Isua Krista chuan min lainat em em a. Heng natna te kan tawrh lohna turin Bible-ah hian hriselna dan pawimawh tak tak te pawh min pe a. Kan hrisel lohna chhan tam tak hi Kan ei leh in dik lo avang te, kan ei dan dik loh avang te leh Kan ei hun bi dik loh avang te a kan dawn a ni fo va. Tin a tam takah hi chuan tui kan in tha lo avang te emaw, tlang hrileng leh boruak rimchhia atang ten emaw, vanduaina kan tawh hrim hrim avang ten emaw heng natna leh hrisel lohna te kan tuar thei bawk a ni. A enga pawh chu lo ni seng. Lal Isua Krista chuan, Heng tuara hrehawm taka kan awm hi a phal lo. Min lainat em em a ni. Amaherawh chu Setana chuan mite a ti na a, zeng nana te, nana chi hrang hrang te leh thirkhan pui pui mai te mi a neih tir thin. Lal Isua Krista he khawvel a lo kal khan Diabola tih duh dah zawng zawng te tidamin khawlian leh khawte a fang zel a. A kalna piangah thlamuana chu hahdamna te thlamuana te chu thlifim in a leng vel a. A tawngkam chhuak hmangaihna thuthlum tak te chu nunau rilṭam tuihal te chuan ruai angin tui takin an tlan a. An thlarau hahna te, an thinlung nun phurit te chu Lal Isua Krista ke bula an nghat a, an in a lo chhawk sak thin a ni. Nangni thawkrim leh phurit phur te u, ka hnenah lo kal rawh u aw. Keiman ka lo chawl hahdam tir ang che u. Kei hi thuhnuai rawlh tak leh dawh thei tak mai ka ni e, tiin Lal Isua'n a rawn inpuang chhuak a ni. Unau duh tak i khum lai zawl atangin i lo ngaithla pawh a ni maithei. Setana chuan natna chi hrang hrang te lo tawrh tir tawh che pawh a ni thei e. Khawvela natna rapthlak ber mai zeng natna te pawhin a lo phuar bet tawh che pawh a ni thei e. Mahse Lal Isua Kristan thu a sawi chuan eng natna mah hian an tuar zo lo, an do zo lo. Chawp leh chilin damna an lo hmu thin. Tumkhat pawh phar vei phar natna hri vei hian Lal Isua Krista thawm a lo hria a, Isu, Davida fapa, min khawngaih rawh, tiin a au a. Mahse mi tam takin ngawi turin an ti. Nimahsela, a hnena phar lo kal chuan kun in chibai a rawn buk a. Isu, Davida fapa min khawngaih rawh, i duh chuan min ti thianghlim thei a ni, tiin a dil a. Chu rinna amah rawn pantu chu a lo hria, a lo khawngaih em em a. Ka duh e tunah hian lo thianghlim tawh rawh aw, tiin thu a han sawi chuan chawp leh chilin a phar chu lo dam ta. A va ropui em! Hallelujah Amen! Lal Isua Krista chuan lo thianghlim tawh rawh a ti a che. Ka duh e lo thianghlim tawh rawh an tih ve leh chuan rinna in phar chu a lo dam ta. A beiseina ang ngeiin damna ropui tak chu a chang ta. Lal Isua Krista hi tidamtu a ni. Petera ina Isua a luin a pizawn khawsika mu chu a hmu a, a kuta khawihsakin Lal Isua Krista chuan Petera nu chu a khawsik a tih reh sak ta, a tho va chaw ei te va siam sak ta. Aw unau duh tak tunan khawsik na nana bawm che mi? Lal Isua Krista chu rawn pan rawh le. Isu i duh chuan min ti thianghlim thei. Kei misual rethei leh chak lo tak hian Lal Isu ka ngai em che ni. Tiin Lal Isua Krista chu rawn ko rawh le. Ani chu Pathian dik tak a ni, khawvel pawh siamtu a nih angin mihringte pawh hi kut chhuak kan ni a, mi siamte vek kan ni a, kan thisen zungzam tha lo lai zawng zawng te a hre vek a, kan natna lai tinreng te a hre vek a ni. Lal Isua Krista hnenah lo kal la, damna chang turin lo kal rawh Isua Kristan a nghak che. Eng anga sual pawh ni mah la vur angin i var leh ang. Hmanhmawh langin eng ei muan engah ngei thlarau a boral ang. Isuan a chhandam duh a che, thlamuan a pe ang che. I sual chung hian rawn pan thuai rawh Isua Kristan a nghak che. Eng anga sual pawh ni mah la vur aiin i var leh ang, damna chang turin lo kal rawh, a aw nem chu ngaithla la. Misual lo kir leh duh apiang a ngel hoin an lawm ang tih hla siam tuna sawi ang khan unau duh tak tunah hian Setanan hun rei tak chu natna tuarin hriawm takin a lo sawi sa tawh che ni thei. Lal Isuan Nazareth-ah rawng a rawn bawl khan riangvaite hnenah chanchin tha hril turin Lalpan hriak min thi a, Lalpa thlarau chu ka chungah a awm a ni, a ti. Lal Isua Krista chu chanchin tha rawngbâwl turin Lalpan hriak a thi a, Thlarau Thianghlim chuan a chen chilh a. Salte nena chhuahna tur thusawi tur te, ti duhdah tuar te chhuahtirna tur te, tan in a awm te chhuahtirna tur te, mitdel te nena mit var neih lehna tur thu te leh kan chunga Lalpa lungawi tawh zia chanchin te min hrilh turin amah Lal Isua ngei chu kan hnenah a lo thleng ta. A va ropui em a hmangaihna mak zia hi. Aw Lal Isua hmangaihna fak ru fakna ri zawng zawng te hian a hmangaihna mak tak chuanin khawvel i khat thuai rawh se. Unau duh tak Lal Isua Kristan min hmangaihna ropui zia hi i ngaihtuah phak aina nasa zawk a ni. Nang chuan mihring angin Krista hi i va suangtuah a ni maithei. Mahse kan suangtuah phak aia ril zawk leh thuk zawk leh sang zawkin Lal Isua Krista chuan misualte min hmangaih asin. I sual avang khan Lal Isua Krista hnen atangin tlan bo zawng ni rilru ngaihtuah lo la. Misual tanpui ngai i ni tiin hriat veleh Isua Krista hnenah i sualna zawng zawng nen lo kalin rawn inpuang chhuak rawh. Chu veleh thinlung hahchawlhna i lo nei ang a, thlarau lam hahchawlhna leh taksa lam hahchawlhna pawh i dawng thei dawn a ni. I hliam zawng zawng ka ti dam ang, ka ti hrisel leh vek dawn che tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. A va ropui tehlul em! Unau duh tak te u, Zaina hian Lal Isua Krista chu pangngai rengin a la awm a ni. Amah pantute a hnar ngai lo. Mathai bungria chang 60 atanga kan chhiar chuan, Khua lo tlai lam chuan a hnenah ramhuai man tam tak an rawn hruai a, thuin ramhuai te chu hnawt chhuak a, Damlo lo kal zawng zawng pawh chu a ti dam bawk a. A ti, Zawlei sain a lo sawi ang khan. Ani chuan kan chak lohna te a la a, kan natna te a phur a, a huan a vul a tihdamin kan awm ta a ti ang khan. Lal Isua Krista chuan tihdam theih loh pakhat mah a nei lo. Natna tihdam chu sawi loh, nili lai thlan an zalh tawh. Mihring ngaih chuan a tawih chhe vek tawng kan tih ngei Lazara pawh kha a kai tho ta a nih kha. I taksa chu khawi lai pawh lo chhe tawh a ni thei e. Damdawi tih chhiat te pawh a lo ni thei. Zeng natna te pawh a lo ni thei e. Khawsik natna te pawh a ni thei e. A malaria, hepatitis, aids natna te chutiangin natna chutin reng eng natna pawh lo ni rawh se. Lal Isua Krista engkim siamtu Pathian Fapa chuan tihdam theih loh a nei lo va, doctor hlawhchham ve ngai lo doctor te doctor tidamtu ropui a ni. Min hmangaih em avangin kan lungngaihna te min tawrhsak a duh a, kan lungngaihna te pawh Gethsemane-ah khan a lo phur tawh asin. Ani chuan kan lungngaihna te phurin Gethsemane huan ti duhdan a rapthlak tak maiah khan, thlarau lam inbeihna rapthlak tak maiah khan a thlan thi far zawih zawih khawpin lungngaihna chu min lo tawrhsak tawh a ni. Chu Lal Isua Krista chu tunah hian Lal leh chhandam tuah lo pawm la, i thinlung a lal ber atan lo sawm ang che. Lal Isu ka nunah lo cheng rawh, kei misual tan hian ka va ngai che em? Tin lo au ang che. Chu vel i thinlung chhunga Isua Krista lo chen chuan mi thar i lo ni dawn a, i lungngaihna zawng zawng te hlih kian in awm ang. Lal Isua nangmah lo chen ve leh thil tih theihna chuan a luah nghal dawn che a, zengnatna pawh lo nei la tih dam i ni dawn a ni. Engnatna pawh lo nei la i dam dawn a ni. Lal Isua Krista chu vawiinah nen, niminah nen, hmanah nen. Kumkhua pawhin a la pangngai reng a ni. A thil tih theihna pawh a la pangngai reng a ni. Unau duh tak lungngai reng reng suh, thlamuang takin awm rawh. Lal Isuan, Thlamuang takin awm rawh aw, i rinna hi dampui a ni tiang khan. Misual ber tan pawh vawiinah hian inchhir a hnen kan pan duh chuan Lal Isua Kristan misual a lawm asin. Unau duh tak i sual ang ang nen Krista chu rawn pan la. A ke bulah bawk khupin, Isu Lalpa min tanpui rawh. Chhandamna kim chu min pe la Lalpa min pui ang che. Ka chak lo a ni, ka thiam lo a ni, nang zui aiin sual ka thlang thin. Setanan min thlem min hruai chawk Lalpa min pui ang che. Mipui lo chuan ka ring thei lo. Isu Lalpa min tanpui rawh tiin han au chhuak teh khai. Tunah la la pawh khan rinna nen rawn au chhuak la. Rinna nena Krista Lal leh Chhandamtu a pawm tur a i sawm chiah khan a Thlarau Thianghlim chuan i sualte ngaidamin nangmah chuan a rawn chen chil ang cheng a. Sual ngaidamin nih rual rualin taksa natna pawh chu a lo dam dawn a ni. Ka ti hrisel leh ang chia. I hliam zawng zawng pawh ka ti dam ang. Ti hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Unau duh tak, Lalpan ti hrisel leh vek che duh a ni. Thisen tha lo zawng zawng pawh siam thar leh thei. Lal Isua Krista chuan rawn innghat la. Lal Isuan a lo ti dam ang che. I lungaihna zawng zawng hnenah thlen rawh. Lal Isua Krista chu engkim neitu a ni. Chuvangin unau duh tak tunah hian Lal Isua hmingin ka sawm a che. I sualna zawng zawng te kalsanin Lal Isua Krista hnenah ngaidam dilin Isu Lalpa min tanpui la. Kei misual hi min khawngaih rawh tiin i au dawn lawm ni? Chutiang taka i tih phawt chuan chawp leh chilin i sualte ngaihdam a ni ang a. Lal Isua Krista hming chu chawimawiin a lo awm thei dawn a ni. Pathian e thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Amen.